thlan ron mi huai sen than lira ziak tu monte khiang te then riat na tlang nuam lal thu kenga triau kampan ta walupa zabel le anaw te po chuan thlan tlang thlengin triau kam chu an chuk bi ta walupa zabel chuan kan thlang ruam rai thuk tak khu teizang ho kong trumania an pia loka tidim ho khua a omboka ti hian muang changin triau pho kan zo thla neng chu in cheng rang kha kaw sain daula sapui po kan tong pal the ni tin ma chu a hroi chun zom ngal zata triau pho ne na anin kara zan khat an riat nu chuan munzol khua van huai le na ro rel na khua chu an chuang kai ta munzau pasal tha keizol a chuan lo muwatin oho chaklang dung lam u nau te ni reng cheu chuan kha in van hla om khep khup ve male in thuron ken po a tha tok hle ang chumo tin lalin lam hoi chuan anin chirkal ngala lalin an thlen chuan zabela chuan lalpa zom idam khuwa seiro se a han ti chuan lal chuan kanau ngu lian to na chu adam thameu mo a han ti chuan o kan dam tlan lai takani e tin van hnuai lian a hmai zur tran deuh to thlasing ma chon tam to ti hriat ngoi chu anan ena eng thu kenga ka khua lo chuang kai ngei ni le tin ha zu te chu lo zu ka zabela chuan lalpa za om kan lal chuani puina dila inhena thuron thlen turin min tir wangani kan pieral than sang ho in tel khomin kan ramwal chin ron dain min room thai ta fo maya atil tam zo kan lo ni bok nen nunaw te point thin thiam mut zai reng an rel talo chumi pialama kan pasal tha sang khu malain khodang lal min bel san ta dai maya tuna chuan kim hi a buai zo ta vek mai ni ral muakin kanin kaw sa reng mai zong ani e a han ti chuan lal chuan ani tak chu mole sang ru ma chu engwanga pem nge nia a han ti tol ta ka chuan zabela chuan kan lal nen an kar thu chedewa a pem ani e a han ti chuan tlangwal chuak limlot apa chun fu em ka pasal tha poi ho ma tu ta than sang fa pa than lira kha tuna chuna puitling ve hle toin karinga zanu na te khan an lo kai hrueng chumo a han ti chuan zabela chuan nai love ani khan kan pasal tha lian chu malu a khai to nge ni tuna chun kan lam hoin chengrang a choi to a chak chuak ho nen tang kopin than sang ho dar kan tum nalama chak chuak pasal tha zumra lu po atan sak bokani a han ti chu lalin chung boru ka dang ta zar mai le keizol ameu po arum chuak hok maya lal ne la chuan ti hian han tia lalpa kan unaw te thlaphangan om mel hi keizong ka mu thei don hau lowani ai thang anen hian tlang nuam khuwa kan pan min phal sak mai ta che an ti chuan lal chuan lu bu ngat pa hian kanaurin om lo san tu sang ru malu le than lira lu chu ka duani ati tangat mai renga kanau chu phangin lo om hau su se ka pasal tha tlang tluna thang keizol le ai thanga hian tlangwalan du za thovin tlang nuam khuwa chu anron pan don ani a han ti chuan zabela chuan lalpa kan lo me kan man mo ngai ni a han ti chuan naktu komni khamula wartien en chuak don nia ka chem te kha anula hle tong chumo a han ti chuan zabela chuan than liran man thu chu alo soya thlan ron khu a hreum takin huna mangnge yang le a han ti zui le ta ga phei chuan van noi le na chu athin rim hle to maya keizol imirin zong thlang chuak la chaklang pan turin rang takin in bua sairo le tin thu chu pe nga la keizol po chon lu bu ngat pa hian mon chan chi ni talo thlan ron ho chu a tho ni nan kan noi dar le vek mai niang chu
Konge tlate le trian teo hi mi huai sen takan nia. Zirtir na po hi kan petam tok thokat toe. Chin ril turin inlam ka zuk pan tange. Tin lal ina trang chuan a chuak nga la. Tlate hian than lira hi a mel mu chak thei viau maya. Nau pante ta to in kop chot mai le. An pa te ve pasal thanin. Van nuai lian a po hian a du sak ema. Ngu lian to na khan khothara kai don khan. Van nuai lian a khan a pasal tha rang ru ma chu anaw zui turin a ti khania. Rang ru ma chuan than lira chu hruain. Unaw ang maya in kop chot than lira le thla te hi. Kamini tang khan anin chen ta ni. In thalela in ngai te chu tuna meu chuan mel ma ena anin en atul to do na. An chunga engthil tak chu thleng don ni mole. Keizolan thla te na thlen chuan thla te chuan. Oho kha khoilam thlichian nge ron chem lut chea. Kapazol han thu vero khai. Han ti chuan keizola chuan. Thla te kan chak tlang hru ta kan in chir liam angai do na. Zashiama thom lele ro chu tenen kan hnung in zui ngai do na ni. In thin lunga huai sen na pai tlat ula. Engpo machon huama kepen tur kan ni wangin. In ril ru kha lo in pu charo. Tlang dang changta kan u naw. Kan lal u naw ngur lian to na khua le tuin har sat nan tok me ka. Hey, lamkal tirin kan pui na ngenin. Kan lal chuan thu ti tutarup maya. Naktuk in buat say na hun am takin kan manganga. Atuk le var triena ai thanga tenen kan chuak don nia. Tina han shil dapa. Thate chuan. Kapazol kapur zong takani. Than lira mel ka mulo na po kumtama veita. Ahan ti chuan keizola chuan. Tuna chuan kan mel mani to. Anlam hoya siem kan leka ngai do na ni. Itan chuan thil chak omlo tak ani ma na le. Ma se kan lal u naw tele kan chipui te phangan om hi. Kan ngai poi mo turania. Tim nei chuan kum khua ininun chung ril kha athunun to do na. Than lira chuan ka thian sabeng lian chu malu po akhai sak ngea. Chutiang khopa achipui te laka thisenanga mani chuan. Arilu soi danglam tu tong na hle ti na ni. Thate iril ru khalo danglam ro se. Tina let santa. Chuti lai chuan thate pa. Chakpoi ral ne na anin nuai na ke bai deuh sui to chuan. Alo ngai tu thui hle maya. Afa pain ram hlatak thira hoi na lam chu. Muang chang chuan han en vea. Thate ithin lunga na tiro. Kan lal hian thlasika machon tam ta viau maya. In rem na aya thisen a luang non le don chu niya. Handam that ver vor chak om hle maya. Ril ru fim kha hlau hau suang che. Chutiang khopa ngu lian to na pasal tha rang ruma adang lam tak sia chuan. Chan thatak chu om ti na ni. Tuna chu ni lo puitling ve ta. Rali machon ve don ta ni. Kan pasal tha te thu ngai changin kalzai rela niang chu. Ahan ti chuan thate chuan. Kapa than lira hian chan om lovin lal hi aphat san ngot karing lawani. Anham pui te lam hoya chengrang choi tak sia chuan. Mel ma ena kanin ena ngai don ti na ni a. Engkim machon turin karil ru ka siam fel to e. Kapa zolbu kai to tlangwal ngai tu omin kanom ngai lo. Tina lo changa. Keizola le ai thanga ma hruai na enga chuan. Tlangwal somthum te le tlang nuam kho tui tlan te chuan. Tlang nuam kho lam chu an pan tlang ta a. Kar konga zan engemaw zat an rian nu chuan tlang nuam khua chu an lu ta. Tlang nuam khua cheng te chuan an u naw te hmelan an mu chu. An thla muang song ani. Keizola te chuan lal in chu pan ding halin. Lal po chuan a lo lom thiam viau maya. Chuta keizola chuan sai thang pui hne na chuan. Kha lalfanu. Lal thisen kai po za zo lo khopa. Ila karilu cheputu le kan ham phat san tu than lira lu chu.
ima nge hian kalahung don ani ahan tingal bol maya lalpo chuan lo tui ni ve vatin nie ka u pasal tharwal teu in chunga hian kalom tak zetani kan piaral than ron ho chimi thak turin kan pasal tha tenen ro pui kan rel ngai ni minrin om lo san ka pasal tharin rol rang khu ma mel hi ka van mulo em an ti chuan keizo la chuan lalpa kan lal belin kan kholei lungaron dai hau lowani ani zong ania ka thup thiama athang thangin lo thang te se in ton hun chu kan la nei le nge in karinga lian chu ma thi nei a thlon don hau lowani tina lo changa chu ta lal chuan hele ka be sei phak bakin iron lor ma vio maya thlan ron kholam pan turin engtiga nge kan in buat sayang le ahan ti chuan keizo la chuan naktuk hi omni han khamphot maila atuk le vartiena kan chuak donem ni tam takal po ngai lo ve hei ai thanganen kan tlangwal te hruain thlan ron kholam chu kan pananga i pasal tha pakhat le tlangwal som velin min bel chuan atok mai karinge ka chuan kitela ka anthil phut ka lak let ma lo le lian chu malutan tu than hliralu ka khai ma lo chuan ka chol don lo ani ahan tingal ngala chuta lal chuan pasal tha ruam man na thatak inei niang mo ahan ti chuan keizo la chuan thlan ron ho so an kol senin an huai sen phian maya aponga taka basangam ngot chi chu an ni don lawani ma se than liram ha chon tumin ka wa chau chuak dona aru karala khuan nu ngak mi kanilova kan ton fu pianga nam kan len mai niang chu ahan ti chuan lal chuan ole iduang tak chuan le ka pasal tha thang se hian a zuyang cheu in ron hlot ling nge don nia tin thlenin tur te chu an ko mua keizola ma hruaina enga chuan sailo tlangwal te chuan thlan ron kholam chu an pantanal nala karkonga zanthum le choma an thang nu chuan thlan ron khodai chu an chuang chuak ta keizola chuan in kut khan in ral thuang phalat hau su se anin ral ring hle mai mo en ma teu an kul san zia so tia an malo ko kul sang zet mai chu an en thap maya keizola te chuan zam hau lawan pan nai lai chuan ralven bu ka tang chuan an lo awa kha lu sei bok mo ni le chewa eng ti tura kan ram leilung hiron dai che nge moi ni chu le tin nelom na tel hau lo chuan an ron awa keizola chuan lo changin nawa icheng rang kom hor khan kalam hi hoi su se inlal mutura lokal kan nia sailo tlangwal te hi thlan ron poi ho ma kan tol ngai lo ani an ti chuan ralveng pakhat chuan kholama pan ngala muka chuan an hun chu lo khoral sakin kan lal chuan mudu lo ta cheu sela in thain seng thlon don ti na nia an ti chuan keizo la chuan kan seng thlon nge thlon lo chu kan la hredon ani tuna hian sailo lal phat san tu than hlira mel hi ka hmudu e an ti chuan muka chuan lo changin puwa i a hle mai ka ti ati mek lai chuan than hlira ai tlo le lunga ba ka chan ruanga te chuan tlangwal tam tham zet nen ralven buk chu anon thleng ve ngala than liran thla te melahan muchia mai chu annun lui chu a hre chuang ngal uara chuta an pasal tha amazing hlap tu keizola chu han melin ai tlo chuan ti hian han tia ke hi thlan ron lal fa pa kania kapa chu engkong hmudu ngai ni le an ti dam thlap ta ka chuan keizola chuan ipa ai ma chuan lian chu malutan tu than hlira hi hmu kan du ni an ti chuan ai tlo chuan pasal tha tlang nom lal khan in tiam kam na nein
กันขลัมหอยรัลถ่วมเล็กเหล่าตูระกับป้าเตียมนัจูอวสูรังเละสีเวลเฮตียงังลัลผัวจบเละลัลสวกินในฮีนำปุ่มปุยมัวผูนะอันนี้เทียสินอาหารติเลดเวสักมายาเกยโซละจวนกันอูนาวเตพางานอมหิกันเริ่มติลาวาเกยหิวันหน่วยเลนะปัสสัลทราเกยโซละกันนี่ทันลีระเมลหิกวันมุลาวตีละเกจูอันเปรดัดดาตาจุดาออฟเฟียไฟเซตไม่หิอารอนตรงชัวกาเกยโซละลำโปหอยดูเหล่าจวนทันลีระจวนทันเตอีเหล่าดังลำตักเซตตัวนี้ข้าอีดำชาโมก็ปัทลาลวาดามเอ็มอาหารตีจวนท้าเตปอจวนอินซูมฮาราติเลตีเมละจวนหลังอาธนากันดำชายนังโปอีเหล่าดังลามินน้ำพัดสันดูขบะอีฟินนัตเฮียนเปียรัลกงจอตีรวัดโดนเจนีธนาไงดำดีละเหล่าเละไม่รอเฮลัยโคเลลุงฮีอิลุงหาณตูรันิลาเวพัดสันตูจวนพัดสันตูเวกอตงทรีนอาหารตีจวนทันลีระจวนท้าเตเฮโคเลลุงฮีกลุงหาณตูรันีตูน่าจวนเองกิมอดังลำโตสินเตียเราชานจวนท้าเตจวนธนาอิงไอตัวในเสียงตำลาวนีมานีจิปุยตะพัดสันดูขบะอิเลวดังลำตาเฮียนการิลรูฮีอตินตักเซตาอูนาวเปียงมุนอังมายาคอสทรีนจูตูน่าเมลมาเอนะกันอินเอนะง่ายตาเกยจวนกันทำฮิกับพัดสันโดนเฮาลาวนีอาหารตีไลจวนเกยโซลปอจุลวินโรลินทันลีร์ปอยจงอิตกนัสมาตัวนี้อีอันลาง่ายถ้าตัวเราเหล่ากัลกันนิลาวาอีลูกให้ตัวเราเหล่ากัลกันเยสินอาหารตีทบสัตตากาจวนทันลีร์จวนจิกเซตเทียนเหล่าเอนินกับปะโซลเอ็งกิมเฮียดังลำตัวนี้ตัวน่าจวนเสียมทัดเทนิตอเราเกยเล่กจุงเตหิทานรอนเล่าทุนหัวเฮียนกันหิมาสินเกยจวนกับมัดชนเฮาระวังเจตูน่าเฮียนเล่ตาอุลากะละกะทันลีระตุยอังเนเมตีนตรงไกฉากชวกโดนเนียอาหารตีจวนเกยโซละจูอัสซักมายานาปังขัดินกับมาตรงแรงสู่ยิงมันนี่จวนกุลฮิฮงลากับมาหินรอนดิงรออาหารตีเละตูนปอจวนทันลีระจวนนิโลเวปัสสัลชากะตันจวนเบมีนิโลกังงำเหล่าเจนีอาหารตีจวนเกยโซละจูพูรตุลมายาทันลีร์ทัศเซนทนฮิกาดูเฮาลาวนียอาหารตีเละตากาจวนทันลีระปอจวนตรงกำทรานนาร์จีนิโลตีอาเสถียมตาจุดเดียไทยเสียงทนดูลาวนีจวนรำหน่วยปัสสัลชาเบงตัวมัดชนไม่ตัดเจเกยกะหิมเลลไม่ตูรานียอาหารตีจวนมีดังเฮาจุนเหล่านุยฮักลมาเกยโซลทินริมลุตุกจวนอามาลุงตุมจุลาลอกินอันกุลบังจูเดงตาดบมายาทันลีระจวนถ้าสิกิมาชนตำเววิวตัวมกติยานาปังเชียงมายาอีกสักตากไม่เล่อาหารตีจวนเกยโซละจวนปนเฟนเฟงกลากินีอาหารตีเล่งอตาทันลีระละจวนนุยเดวสังจุงเฮียนนี่ตลังสานาทั้งเล่นโกละชิมบาละจามชุงจวนปนเฟนฮิกะเฟงโดนละวันนี้เดียวรัลปัสสัลทราไม่วินกันขเลลุงรอนไดตากาจวนเราปุยตะกินกะเหล่าเทงโดนเจมนี่อาหารติเลดเวเลสักาเกยโซละจวนมีปะฟ้าเวสีเนบลุตุกไม่อีปาขันปีรัลกงจอปอฮิอาอมวิวันนี้เหล่านับเปลี่ยนปุยเวงไงเหล่าอังหลังคาอาเหล่าโตตักเจเตอาหารตีเละเคร์ตากาจวนทันลีระมิดเมงโปอดังลำจันตาอาปามิงเดวโซตักมายาอันนันลำรีจูอาลายนะเลจงอันนี้จุดาทันลีระจวนปัวมานีนุปุยโปคำขบลวามีคุมปุยลัวอีดวางะปัสสัลทารัมตุยเล่ลวาอมตีร์ตุยนิคาข้างทิลขะกะให้แรงลาวสิน
Seom tam tak tura piaral kong zo ta kini. Muka kong ka hi hong ro le. Ahan ti cher ta chak mai zong. Heti ngang renga than lira tin rim mel hi an la mungai lo ani. Chuta than lira bok chuan. Thate ikiang ding kha. Ipa ram tuile lo wasiam tu ni kha. Kan bo ruwa ka that chau thei na na pasang ru ma suai ka ni e. Ipa chan chin hi keile ka pasang ru ma chi hian kan ria. Tu na chuan soi lo thei lo wa min siam tu ikiang ding kha. Ipa wangin ka ma chon do na. Aru karala midangin siamin lo lek ve ni chuan. Intana poi hle do na ni. Tu na hian hual be vek in ni to e. Ahan ti chuan thla te ril ru chu buai tanak mai le. Chuta than lira chuan. Muka kongka hi hongdon lo em ni. Ahan ti vin le that taka chuan ait lo po chuan. Muka kongka hi hong ro. Ka pasal tha hian han zo fel vat te se. Ahan ti chuan muka la chuan. Pasal tha iti na tur muniron panani. Chak chuak pasal tha chong chilalutan tu hi inhe phot chuan. I thuin ka omange. Ahan ti chuan an lo thum hak hloma. Kul kongka chu muang changa hongin. Patling chan kin to le tlang valano pang tak sain phut moi zet mai in ma chon te chu. An theyang chuan mun chuan kian ngal sap hloma. Ai chu male sandu na chuan kul ding lam sira tlang val engama za thovin. Sai lo tlang val te chu an lo le hual mek boka. Chuta than lira chuan. Hei hi karamania. Khosang lal in tel kho mai point kan dai chin hi aro puizo kani. Van nuai le na pasal tha. Ilu kha phan pui kung aga tar nge donani. Ti le kol chem phoi chu arwal ngala. Keizo la chuan. Ika kha chip mak mai te. Tia kun deuh da chung chuan than lira chu bo ta. Than lira chu dinglam sira chuan han vir zokin. Aban puam chu athip sanghal zak mai le. Chu ti lain keizo la thapek chu anna hle ni turani. Than lira bo fu silawa apetek chu. Adai le damina chi nona wanga nom nala chuan. Aduai chak chuan atleng pheya. Kulbanga maung morzu man da tak mai chuan. Aom chu avathiat ta chat maya. Chuta muang fan raya na tur mel ron chuin. Amit meng chu museum khop chuan adur ta khui mai le. Kulbang chunemin aom mauzu min thiat churang tak chuan han phoya. Ma se athok lak chu harasat pha tatlat mai. Pai deuh khat chunga than lir han ko vu pa chuan. Lea chuan a sir tluk thum ta dup maya. Than lira po chu lea chuan thing thi ve ngalin. Keizola mai si deuh chet chuan ti hian han tia. Pasal tha trulova ringi rolani. Piarala chuan kaparong bol sakang che. Ti sap pa chuan a thau chuak ta. Chuta aitlo chuan. Trulova thain seng tamtama mani. Lalfapa kaniangin innun nahi ka zuange. In kolama arang takin le ula. Tlang nuam lal chuan thua zuk le wangin. So tlang nuam khua so ading chuak le to ngai lo wang ti ka tia ma cheu. Ati lai chuan than lira chuan. Thate lo hnai la ka kuthian chel te le. Alo ti dam thlapa. Thate la chuan. Thana kan namri nom lo san tu kuthika chel don lo ani. Dam lo hau la kanin tong le vatang. Alo ti ve tlat thunga. Than lira chuan. Thate ila ka karil ruput dan hi alangai rengani. Athei ram chuan min hel na kongi dap don nia. Ahan ti chuan thate po chuan. Ole kalau sherengange. Atui ma zok in piaral kong lo zo taila. Za takin kanin suna niang chu. An ti taka chuan than lira po chuan. Piaral kai thei tura milui khai om hi kala shelova. Mi thikua trangin milo thir zok don nia.
an ti chuan thla te chu asata phat maya ai thanga chu loin rolin than hlir tuna chuan mel ma ena kan in ena ngai ta hual tu che nei tha hle mala tluve thei tho ini ti khalo hriang che an ti chuan than hlir a chuan ka pai thang kalo vong renga nge heti tak maya thlan ron huat na thin lungin puta wang hian kama hian kunin nun hlut zia hi in la hre chiang tol don ani in pasal tharuang hian za phua chu wangin rang takin hlom ro khai kan khole lung hi rang takin chua san teu ati ve ta mak maya chuta ai thanga chuan than hlir sailo lal changdang kan tele pasal tha te hian tuna chuan kan thla thlam don hau lo chea thina chuan a zui zel don che ni an ti le ta ka chuan than hlir a chuan chu zong ka pian pui ani e mi pafa hi chu ngai tu amin kanom ngai lo ni tlang sana leishik shamin zana tum toy chung chuan in hriat rengna ta ke thlan ron pasal tha than hlir a hi olsam tak chuan min pai bo don lo ani in laka zangai na kan lan tir chu nge hian kan khole lung hi rang takin chua san ro chuti ni lo chuan in vai hian in thiang an ti ram le mak taka chuan ai thanga chuan tuna chuan van nei zok in ni ria le peka chuan nu nau tap thomin in bengalu to nge yang le ti pa chuan ke zola ruang chu an nu sona chak chuak lal nei hriman a pasal tha chan thu han hriat chuan a thin rim chu a so sang viau maya alalin chunga chuan vei tuak sekin a pasal tharin rol le ein na na chutia olsam tak maya alu la thei tu than hlir a chu magatia a huat em rualin mu chak na chuan a khatlat thunga a thin rim na le than hlir a magati na chu in pol nokin ai thanga le kol ku nga chu alal in moi turin tlangau pa chu ko tir tange ngea a pasal tha panin lalin an ron dai chuan lal chuan tuna chuan in thian te kan chan ta aeng wang kher chuan nge ni sailo lal kha o kalo po ngot mai le chong chile le zumura nu pui fanau te hi tuna chuan thla thlam thei kan ni lo sailo lal thu keng tu la chuan than hlir a hlo om ziangot mai a soya chutiang taka mihring danglam chu kamit nge hian hmu ka du ani tin a ril ru chu han soi chuaka a pasal tha ai chuan lo changin lalpa a poingot mai tuna chuan siam that le thei po ni to lova kan tana hnok sak ngai lo thlan ron lam hoya ke kan pen kha tuna chuan a poizia kan hredon chawani eng le khole tlang shrutin thlan ron kholam kan pan nge chuangai don ani a han ti chuan kol ku nga chuan a eng aya chuan mo alo ti he ho thunga ai thanga chuan ele chongchile le zumuran tu lowaring an rol wang mole keini po kan film khurangai hle don ani tuna chuan thlan ron pasal tha te poi hi kan tok ve tlat toni tin sailo lal ngulian tona dem na thu chu an chak chuaka an lal nei hrim po chuan kun lap chung hian ni e thilian tak ka ti sualani thlan ron ho so amala be min ni lawa an pasal tha te so an huai senin ai chu mangat pheiso chuan tlangwal huai sen a chera chuak nual ta veng le tuna chuan thlan ron lal hne na thupa kan choi ngayang sailo lal na khuwa helin tlang kan hru tanga sanghar kho thlir tlang atangin zahau ho hi kan hel le nuwa mual artan tlang zongin thlan ron khuwa kan le luanga tuna chuan thla muang ri boka kolkung nang khuwa lawan thli thlaila ai thanga hen tlangwal som vel lo thlang chuak sela vartriana thlan ron kholam pan turin ko chualama kanin nga khomaniang chu tin thurel chuan ti top ta tlang tluanin than hlira huai sen na chuan
khó sang adeng chuang ne ta viau maya an chung kwa po chu an da sangin mei thai mani se mi chung en an ni ve ta than lira ten hi lunga te thian zau chu khom na ni ya than lira farnu biang nem hi an ngai nain an du ron viau mai boka chula te kalpuin ai kam lui te po an rut puingun viau to ni heti lai hian than ron lal chuan au pa pathum leng khaya bolbutale neilina te hena chuan heile ka fapa hian nu pui ne ngen tatlat maya kan pasal tha than lira farnu so amidu chu niya minvadil sakangai don ta ni upakhai hian zan khat na tan han malbe phot se thange athu hona zirin kan bo zui le chuk mai niang chu an ti chuan leng khai chuan lalpa I thu ni ro se kan pasal tha than lira te chung kwa zong mirul rutluang an nia an sak lo tura chuan ngai la nakzan lama kalau zule ngange an ti chuan ti danga te pakain chumi zan po chuan than lira chan chin mol mai chuan an ti chu alua le ta atuk zana chuan biang nemi chuan palai mel mutatlat mai le than lira te runa lalu pa le na tanga azan ni na chuan lal chuan palai tir lein chumi zan chuan engkim an rel fel ta thup maya man le mual te soi felin lal chuan phun tho ngatin oniang tina pur mel sur viau maya lalupa te po chuan an lalrem ru na chu than ti tlanga chuta lal chuan thla tu bul chui hian karila rem zan maya than lira farnu mana senu fa ba ka kathile dar hi in kop sela lusei thlan ni wangin an huan monga arladum khu aron chom tel turani ropui takin anin nei na hi buat sai ka duwa ka vok pasun ngang le ka se chal hian ka khuale tui te hi puar taka shai ka du ni an ti chuan upa nei lena po chuan keipo ka vok pasun ngagin kalo do venge alo ti ve ta ka chuan an lim dar hle maya chuta lal chuan khuang choi thalai hol vel hi ni sela hei kan khuala aral mon lai takania fawang hunin tran chho mek nen kan khuanula le tlangwal te po an khongai thlak ome na hring don nei turin in buat sai se karo puina tizual turatan iron unaw lam te po kan thon lok aniang chu iron kholam chu ka pasal thaten rang takin pan sela nire ro cham tura kan phu ta thiang don lova achan po ral mo ka in kaw sa ve tho an nia wangin an laka hian phut san lu tuk tura ni love tina han soi chara than lira te chung kwa po anin buat sai na sa ve hle maya lungala chu aphur bera chu na tanga a phi cheng to mai ni than lira farnu chu afiam ni ar reng maya chu ti line lalfa pa ai tlo po chu than lira te in lama chu na lang ol lova zan khat chu ai tlo chuan fanawa kuanu mal som na kan don nan tlang chon tu in thoi na hi nei tha ka ti ni a han ti chuan biang hne mi chuan uai tlo chulam zong I thu ni e kan lal nu patan famo katling lawang ti mol hi ka hlawani a han ti chuan ai tlo chuan mai thina chung te zong zir chopa thiam thei vek thilania hupur reng suang che tina lo fui ve mala thlan ron lal chuan a pasal tha zare pale sandu na chu tirin lal famo nei na chim turin iron lal mutur chuan an kalta hemini ve khian chak chu lal le ache koi te chuan thlan ron khuwa chu an ron pal thleng ve chia boka ralven buk lama an lo in dan fe nu chuan lal thu pek ang nge in chak chu lal chuan thlan ron lal mai eng muturin kul chung chu aron dai lu ta lalin lam chu an pan ding ngala lal chuan chik zet thian lo enin ka kholei lunga meu lu sei lalin hniakin hu chia hian chan thatak anei ka ring ani alo ti khuk ta ka chuan chak chu lal chuan
lalpa zaom ka pasal tha te thi na hian min deng na hle maya a khopum mai hian min ngong ani keile kami te hian tun china chuan in lam hoiral thuam lekhi kan ban san to dona chu milo riat puila kan du ni in ngei takatlang khatalen za hi kan du dan ani e a han ti chuan thlan ron lalpo chuan chuti mai tur chu ni amazing hlap tu nia i pasal tha chong chila khan a ta sotlat tak sia chuan ka pasal tha than lira khan alo da thata mai sia piaral konga zo pha ta ni kantan nok sakain om ngai lo ang bokin intan la nok sakin kan om ngai heklo ka point to na san man zia hi in shelawani nun na hlut lo lal a ni la zong ka pasal tha ten in buzol hi an lu chu to nge yang le amairo chu in rem na du na chu ke chuan lo nar ka tum lo chewa sai lo lal du am le pam ham zet mai i thurol pui du na thin lung hi iban san fel the ni ngat chuan kalal na kho chunga hian thamuang takin om ula arilu kher mei pu chunga mailing min hum tirani vai chuan in buzol chu kan lu chuang nge yang ti lo hriang cheu ati ta piap maya chak chu lal chuan khai lalpa ilaka rilu kha pu ni la ilal in hi kan ron pan hau lowang le keini zong in rem na dualo kal kan nia chuti line ka pasal tha chuan tolol ne so tak maya lo tuk zal tu i pasal tha than lira hi a mel mu ve shrim ka du ni a han ti chuan lalpo chuan ka pasal tha than lira mi chunga leng hi ka chuang te mai nia in zanu fa lek khuwa te zong ama ringot po hian a chai buai fe theyang chu tin than lira da chung nun zia chu an chak chuak zawa chu ta lal chuan tlang pa ka pasal tha than lira kha vako te le an ti chuan tlang pa po chun rang takalal in chua sanin reirial lo chuan tlang pa le than lira chu aron in zui lut le ta than lira chuan lalin chunga lu sei kol ho chuan mel kwal danin muang chang in thun mun chu han rem ve a chak chuak lal le che koi te chuan than lira chu an lo en du vio maya a pian tro dik zai mai te a chan chin an soyang aya a mel nel om tak le amit meng fia kak mai te chuan mi hne theina riau nei hian an hria chuta odam thlap phian than lira chuan lalpa poipanga om chu ni em lo mo an ti chuan lalpo chuan phur mel zet thian om lo ve hei hi ni hi ka pasal tha than lira in pasal tha te lutan tu chu a han ti chuan chak chu lal chuan than lira chuan thlek wangin khai a karin ai tak chuan thlasigilama chon tlem ani kha mi huai sen than lira tia kalo hriat thin nge mai mel ka mu thei chu kalom tak zetani pasal tha hual tui nei thana roe dam lo hau ze lang che an ti chuan than lira po chuan lom thu lo soi ve sapa chuta chak chu lal chuan than lira hne la chuan ti hian atia pasal tha in lal hian amon pui hle don che ni hi a han ti le khol ta ga chuan than lira chuan kan pasal tha te hnung zuya thang moi ve mai chau kani e tia in ngai tlom taka lo chan le ta ka chuan chak chu lal chuan thana ka khuwa po hian ni lenga sin a han ti zau ta ka chuan than lira la chuan hei hi karamania kalungha na mun tur poni kan lal hne na tang hian kamomo engkim ka hmuwa engpo ni se ka chungai thatna hian lom thu ka soi ni sela imidu saknai ro chu ka hnar ni mai te se a han ti chuan chak chu lal chuan han nui deuh su pa hian idang lam tak zetani engpo ni se dam lo haula kami sang en lo zia chei ilo shereng don nia hei lalpa zan khatal chu min mi khwal thei emang chu mo a han ti chuan thlan ron lal chuan ngoi te
ral mua ka in kaw sa reng kan niangin kan phim khur ema chu wangin kan leido lu sein hampeng te ne na zan khat lek khun man po hi kan du lawani alo ti ta khol maya chu ta chak chu lal chuan ani chuan I thuang chuan ni ro se I ro rel na khuwa cheng zong te hi khuanun mal som cheu ro se tin an kholam hoi chuan anin chir chuak le ta atu ka chuan thlan ron tlang wal le nula te chuan ngatan luilam pan turin kot chu chuan moi mur to maya an limin an sarak na salhom hle to ni ai to le biang hne mi po an jinga chuan tel ve in lunga le an pasal tha ai chu ma chuan khuwa chu an lo thli thlai thunga tlangwal zong chu kalvek arem lo wangin ralven buk lam chu then khat chuan an moi boka ngatan luen thleng thla chu an limin an richel chul to maya chumini chu am taka hunan man nuwa tlailama chuan sangha chung tin ta tur pai pon hoin kholam pan chuan an ho ta khuan lu chuan an sanghaman chu chung tina chuan nula le tlangwal te chuan sem kualin an thom chu a tha ham hle maya lau chuan a le ka pui sang atang chuan a khuwa cheng te hlim thom chu alo hlim pui ve ti hriat tak mai hian alo khi ve suka ole khati zong kha hemi thena tan chuan du tok le phot maila in zawain hun man nuam ule